Welcome to PC Shah's channel. Vawmdelh ramah by Tea CCK. Ole thuma toy te han nei lokilla he thuziak tu hian YouTube pa channel nei ve a pin comment a channel link kan lo da don na in lo subscribe ve don nia. Vawmdelh ramah Vawmdelh ram hi kham chhor do tam hle a thenjol atanga aizol lampana thlanin thenjol khodai maya hian veizong in han thlir pheila ral khata hian Vawmdelh kham chu lang phei zui the ani sajai nan la bo hle ni na hriata sahnu te hi chiar dup mai thin kham hnuaya hian pu komin puk chunglam lungkar vel atang chuan tui al lo far thla thinin vahui hian an tlan na sa thin le bok chun lama vahui kan changa zana saza kan be sei don nia ti in fela chuka soma ma se lo soi noina samai kham hnuaya phei chuan kal du lo zeu om se khu ta lum thla ka ni mai si a baka man kuma panga ka lo nei khan thomak pui pui rena sa thina ni oma mi soidanin sajaka theilo oma thlai na chen pui han ti kha aram dan vel te so ka nel lo zong taka ni shrim shrim baka silai po ka nei lo alo ting mutta khang te chu rei to lom eng mani to lowang silai te chu ka neya kan thenom pa ergan hi kan ho belanga I du zok zok I keng don nia ti in ka som lui zela lui kal thin te hian an soi thina saza lian deuh ngam me mayan mu thin thu hi an soi ka shele thina karil ru tak chuan saza chu ka be sei ril ru hle ke ain ergan kai thiam zok dayang ergan chu voi khat ka mu khat chau chhuak ania laimal chu atlem bera po panga ain atlem ngai lo aka thel theilo tluk ania tin ka han fak der luama atopa topa chuan ani le kalila ma se ho har lu tuk lowang o atita a ti chuan silai te ho belin kein laimal kengin fela chuan ergan 2.2 chu kenga kanin zui chuak ta pova kan thlen meu chuan ni po herboi to mai hui si ti to mayang chu changin kan thu dun taran maya kanum na bulvela te po chuan sanu lui le la thar ve deuh te hi a chiar dupa thar takero omlem lo nakina chuan wa hui rual chu puka chuan an lo thlok lut ta phur maya ka soi mai trep puk hi zau hle a bas po du thalin a lengang ti tur velani ka thian pa chuan a kap ri pop popa aka thluk sa chu wachar le thin boka a peilo chung som chuak lui ka ni wangin ergan ka chu ka chu pui du lem lo nuam kan ti dun boka hun chu rei lo hle mai thingna kar vela tang chuan tlaini tlatur sen phut chu kan mu theya sawa po kap thlanwal to kan tlai lu tukange tin puk pia dewa sakong tumbele mem omna lam chu kan panna a chak thinga chuan thang te do in kan thu dun ta ni kan chana te top chu ariski le maya si le thilenge mo tlan chi ombok si lo ngoi renga thomai thla kan thut dun reng lai chuan kan thlang lui kama chuan tui turon sham thut maya kan phuzok nge ma se sawani ti kan shave tlat nakin dewa chuan kan chaklama hian pheikhok chuat chang dewa lungkan rapriang tak hi kan ria sajani ring kan phur dun khop mai thom chu lo nai zela ka silai cheng ka vin thom ron chuan lam chu ka tin rana chu ta le thok le khata a benge huk po ka shelo triale mem hian thom ron chuat tam maya kan van phu chiang takem ka thian pa chuan like chuan a en tamaya arang takin of ngal ro ka ti zuya thom po chu kan la reng arik na ngai vela chuan a recall vel mai ning ka ria chuta fela chu rong khu ta thut maya thom chu re ngal mak mai na tingei khu e tiang chuan eng makang kap lo to pang thin rim o lek hian ka ti a fela chuan zoi te hian ka shoka zalu tuka ka tumbang po ni lo a ti su a chuta makdeu main asawaka thi to kan ngai
aip te puya a lai chu aron rita phur mai le nge ati nga la savani ti po shelo ramwa ngai lo ti taka doi phian le ngal keipo ka phu ya katla thel nge a aip te pui chu zen watin ka metlum zui nga la thanglam chu ron ri rok ka kan en thlanga la light kan la chingam box hi lo engma kan mulo kanom na hi ruam nisa poina chun phak lo mun nong tak ni si kha thanglama chuan na thel ro ni om tak hi ara pori rep repa kanin ring sau sawa chu ta re le wanga thom ka hriat le chuan lighting ka chunanga ka ngal thei turing ka in ringang tin silai le light chu ka me bel zui nga la thom chu kan ngai thlale wanga voile khata lau nei ni om tak hian kan pia lama chuan atlan ta chiam maya maute de rap so pri te po kan thei chuta thian pa fela chuan engi a ka hlawania ho mayang ka beng bula hian ron ti su a beng cheng lo turing ka lo ti a chutia kanin biak ruk su lai chuan kanom na thing chu lunga den ang mai hian ang hing loya in ring man hek lo le ka lai chu ka thlawa le thlen rual chuna thim mak mai fela chu tap lek in ka ria atong dan vela tang chuan keipon ka hlau ve tho ma se ka hlau na ka ti lan chuan fela doi ve bok nen kanin ti chi ai kholo mai don si atopa chuan light khu zu charila kan ho mai don nia ka ti taringota light kan zuk char chu agla salo ke a abal po ke boka mai chuana honal nalang engi neya kalma saro yeng ring ka local ve mayang ka ti a kongpa ngai om si lo che sual pala lum thla ka ningal mai zel si kham kan hel na tur chu ka hupur ril ru khop mai ti chuan zoi muang in kan in chom phei zela eng thom ma hria tur om lo kan thom ti chau lo chu nakina chuan fela chuan oho a ti tuara a ban chu vai kwal zuaya ari thatarop porop mai le fela in hamta na tur zong ro ka ti tuara theilo chuan thim thama nima in hamtang pa chuan muang chang ka thlave a rei fe ka kal nu chuan korte ka po thlallola laitar ka tal eng zewa athlang dewa chuan fela lo bok reng chu ka muta fela tin ka pan nai nga la a nara tangin thisena chuak ka a chala pil boka chu bak chu hliama nei ka hrelo ma se har mai lo nakina chuan kalu hailutuk aron ti chuak ka lai chia ka ngai tu fela chu thilo ti ka hria khongai light kha ka ti zunga na ro hal tur e om si lo a hnong ro pui mai si fela chuan ka hrelo ko silai po bo ati a zon ngai na vak om si lo khoimo ti na nara tanga thi sen chuak chu ti top ka tuma reilo ware ve mai boka chu ta le kan chaklama tang hian engemun hi lo lum thlata a tre na samai le ngal ma se lo thlen ti reng nei thei si lo mak ti tak chuan kan thli renga engma hnim le mau che pom lo om se van wara kan hu thei turani are tak mak sia chuan fela mauro zongila meicher kan siam don nia ka tia ma se mauro mu chu ka be seilem lo khop mai ko en lai kan mu thei china po maute chu hnong vek lom mai boxi mangawan ang te lul em chu enge atia o thum deuh hi a phun bulbul ni main ka hria bengsik me win ka ngai thla chianga mole lamning ka hria chingpirinu hiam thum zetin chingpirinu ati dut maya sawani chu tin ka hrila fela chuna hlau hle ti hriat a ote chu tui vota kan in chi ari lu tuka wanga kan o khur hlak hi ang ka tiber chuta kan thlang luka chuan lung chu ron rapial khet maya fela chu au thota aka hup ngal watin bengcheng lo turing ka khap zuya kan khur dun dar mai ka silai ka dap wata ma se ka mu hau lo khoya nge o mangle ka ti khur dara angai na reng ka hrelawani le lokila tenzol khodai tanga Vawmdelh kham lan theina hi hlalova
kan nomna le motor kong then zol khodai chu in ep thai me maya motor lian tlan ri po ria theinial nual kan thlanga thom chu atak mu tum ni om takin kan thli renga chuta kan bul loka hian lungkut tum tiat vel mum thai me mai hi aron tlanol maya kan tol ngal dora ka chempui ka phor ngal thuai reivak lowa lung chu ka han laka nga alalum thar thar niamole om na hmun hnong te reng nen chuta le kham ko chaklama chuan silai ridura tre thomina zui ngal zatta arak roi mai midang kalven omaniang tiro i han po teang ka ti a aramchin ka sheboka vanwara chuan mualdung zonga chozelin achang le kan tol thlale thina har sa takin kham chu kan hel chuak theita kan thahuai mai ka han ku krai maya chuta le ka duai tam hian min lo chhon ta mual tina tang hian ni mai ka ria an kuk ta sup mai le om ngai na reng kan shelo alaya oma in chu thei mang si lova kanin hnung chon ta ringota kan vanin thlamon lo ton chiang takem are wang nu chuan kham noi lama thomaron om le a aram sanatur thomani arak na saltuk chuta ka chem ka phora fela mauro zongang ka ti a korkama mautlu te chuan fom zela fomnga har takani fela churon ribura lungnal rapin tuya chuan atlua karil rolo om masaber chu laitar pakhat chia kan nei ti ni nakin dewa chuan kan maulak te chu phel darin laitar chuan hliau kai khan tuma van nei thlak takin arsalem lo tak chuan mei chu kan chikai ta a mei cher tur kan zon bel ngal mola chuti lai te po chuan thom kan hrele thina mase ngai sakman kan ni lo lau hle mai la reilova mei cher kan siam zowa kan chikaya ho chu kan tum ta a kan kalta chu sapui nan beng an thingri hlop ang hi kan hrele thina kan ding le chot zel ti chuan eng tin emo in chu kan thleng ve ta rama kan chanchin vel kan soi chu ti hian silai kan ho na pa chuan a soi ta ni solai rama son sajan tam thin le a khi ipamuana pon sajalu tar nge khi anina voi khat chu Vawmdelh rama hian saja pelin karam wa ka ni tla trep tia ka thlang mautluk vela hla hian aron thom le thina anu dewa chuan sajalian em mai hi aron chuak ta hlol mai ka katuma man mo tak ka in siam rem lai chuan mihring orol ngei mai chuin atlan tawak mai ni makati le a nuam lo ti na riau kan neya ho mai thain ka seta a chuti lai chuan atira ka thom riat na vela bok chuan thom ka hrele thina si de chuan ka chuna ame vai lo chu ka mu a ka chui zon zela adar bor vel nia ka hriata chuan ka pop maya a tre chiama chuta thinrim mel em hian chak zetin ka omna lam churon pan tam maya silai mu ka thlak wata katin le rana nim chelui ka mu a ka thel ka tum lo na samai reife chuta chuan a oma si de chuan ka chhun reng boka nim chu chele lai thin chuta silai mu ka siam chop chuan thlakin karin ka pop maya aron nui ta war mai kawan jam na sa em man mo takin ka chuka min soi tla tunom nge ka in von nge lo wang po ka in hrelo ka duain le chu ka thleng ma ka thlang korte lungchu rapial le khet zela ka lau to le silai mu chu thlak le in karin ka le pop maya thom po chu top zui mak ti chuan ka mi ni lo niang ti in man mo takin ka hota a ti in a soyani ti chuan tu kho e na chuan kan sul nu chuya silai te jong tur chuan mi panga kan kala mak tak main ka silai bula chuan samul ro em le thi sen hi lo om noi mai ni chu engma ka om ka hder si lo kan kal zela felalum thlak na chuan thi sen lo om dar vel noi boka makka ti tak zet to fela silai chu alum thlak na chuan kan hmule boka chuta mo le lama hian anong kuk tarai mai chu vele ke chuan tu man chhon hlek suang cheu ho ang u thil thalo kan chunga lo thlen ma in ka ti a kan kalpui te chuan makan ti hlom ngei maya ma se
nizana kan thil ton ten hriat ve vek awangin I he lovin minzuia kan hota ni keini chau lo po hian an lo tong nual to a soidan sang po tama tuna chuan ziak vek to lo mai la maro chu ngai thla chhun zom cha kan omani chuan comment lama soila request omdana ziring kan ti chuak le don nia thubel he thu hi kanu tan hlan ka du'a Vawmdelh ram hi kan te deuh lai lo kan neina thin ani a kanu nen chaw fe chang te kan nga a kanu min hriat chhuah tir thin ani